Awle, vawinia hian Sunday School zirlai en lawkna, Sunday School zirtirna kan rawn la dawn a, zirlai 22na a ni a, kan thupui tur chu Kohhran inkhawma hun hman dan tur tih a ni. Vawiin kan zirlai chhungah hian a Bible-ah chuan Korinth thawnkhatna bung 14 chang 26 atanga 39 a ni a ni a. Helai kan zirlai a vawiin kan zirlai ina a ken tum ber leh a zirtir a bera chu Korinth Kohhran hi Kohhran hlim tak an ni a, thlarau lamah pawh an chim chin a sang a, tawng hriat lo a tawng theihna te, thu hril theihna te leh faka zaia lam te pawh a nia nga khatiang khan hlimna chi hrang hrang khanin Kohhran kha a nuai lai a ni a, an hlim san viau lai a ni a, chungah chuan tunlai angin Kohhran inkhawma kalphung fel tak kan nei ang hi heti hun lai hian an la nei ve lo ni te pawhin a hriat a, chung an kalphung an hlim san avanga inkhawm boruak buai nuaih nuaih chu tirhkoh pawlan a han fui a, hetiang hian ti zawk rawh u a han tihna ang chi kha a ni. Vawiina kan zirlai tura hi Bible chang kan chhiar anga tihian kan sawi fiah chho zel anga a fiah chho zel tur a ngai ang. Korinthon khatna bung 14 chang 26 atanga 28 thu kan lo chhiar ange. Unaute u engtin nge ni ta ang le? In rawn inkhawmin fakna hla emaw, thu zirtir emaw, hriattirna thu emaw, tawng hriat loh emaw, zirtirna emaw in nei theuh thin a. Engkim siam thatna turin tih ni rawh se. Tu pawhin tawng hriat lova thu an sawi chuan pahnihin emaw, a tam berah pathumin emaw ni sela, inchhawk zelin ni bawk rawh se. Hrilhfiahtu an awm loh erawh chuan Kohhran inkhawmah chuan ngawi rengin awm sela, mahni leh Pathian hnenah sawi rawh se, a ti a. Chang 26naah hian in rawn inkhawmin fakna hlai emaw, thu zirtir emaw, hriattirna thu emaw, tawng hriat loh emaw, hrilhfiahna emaw in nei theuh thin a, engkim siam thatna turin ti ni rawh se, a ti a. Korinth Kohhran ho hi an intodelh hlein a hriat a ni. Tah hian tawng hriat loha tawng theihna nei ho a kha, tawng hriat loha tawng thin ho khatiang a rau chang chhah ho a kha mi tam tak an awm a. Tichuan a thenin fak hla saka zai mup mup te emaw, lam mup mup te emaw khang te pawh kha an lo thlahlel pawh a ni ang a. A then chuan zirtirna te pawh I an dawnga hriattirna thu, thlarau lam atanga thlarau lam thupuan kan tih ang te pawh hi a nia nga, Pathianin a rawn pawlna thlarauin an thinlunga thu a sawina ang chi khatiang dawng te pawh kha an awm a, hrilhfiahna a tih te pawh hi tawng hriat loh hrilhfiah theihna te pawh kha miin tawng hriat lohin rawn tawng a, hetah hrilhfiahtu an lo awm leh a, khatiang nei te pawh kha an awm thluah a ni. Khatiang mi chi hrang hrang kha an awm teuh a, kohhran kha a intodelh em avangin khang kha indawng theuh a, Amaherawh chu khang in dawn zawng zawng kha intih buaina ni lovin, kohhran inkhawm chawk buaina ni lovin kan that tlanna tur ni zawk rawh se, engkim siam thatna turin ni rawh se tiin helai changah hian a rawn fui a. Tichuan, hnih sarihah hian tu pawhin tawng hriat lova thu an sawi chuan pahnihin emaw, tam berah pathumin emaw ni sela, inchhawk zelin ni bawk rawh se. a ti a. Heta lan dan hmangah hianin ih Kohhran hi an hlim sang hle tih a hriat theih a. Tawng hriat lohin an tawng a, hetah mi pakhat tawng hriat loh rawn hmang a tia thlarau lam tulna a rawn tawng char char kha a ni mai lo deuh niin a hriat a. Hetah pakhat a tawng a, chumi lai vek chuan helamah an lo tawng leh tikhan an zi nuai nuai a, an hlim hi a buai hle a ni ang tih hi a rin theih a ni. Helai atang hian tichuanin khatianga a ruala intawng nuai nuai ang kha khatiang khan ti tawh suh u, felfai takin ti ni rawh se. Tin tawng hriat loh dawng zawng zawng in vawikhat inkhawmah sawi zawh vek tum lo ula, a tam berah mi pathum ni sela, pahnih emaw pathum emaw ni sela a ti a, a tam berah pathum, a duhthusam phei chuan pahnih chauh te pawh ni sela, pakhat chauh pawh ni sela a pawi lo a tihna tluk a ni, a tam berah pathum emaw ni sela. Chu pawh chu a rual a, chu mite pathum chuan a rual a ti nuaih nuaih loin a inchhawkin a mal te tein i sawi thin rawh u a ti a ni. Tichuan, Hniiriatah hian hrilhfiahtu an awm loh erawh chuan Kohhran inkhawmah chuan ngawi rengin awm sela, mahni leh Pathian hnenah sawi rawh se a la ti leh hial a. Tichuan tawng hriat loh a kha kha tia tawng hriat loh tih takah mihring tawngah chuanin a awmzia hriat loh kha tia rak kual vel mai mai kha a nihna lai a awm ve a. Tichuan khami kha a hrilhfiahtu an lo awm thin a, a hrilhfiahtute khan an rawn hrilhfiah thin a. Khatiang hrilhfiahtu an awm loh zan khatianga inkhawm a nih phei chuanin tawng hriat loh kha mihring tan hlawkna a awm lutuk lova, chuvang chuanin Inkhawmna chuan ih mipuiin kan hlawkpui tlan zawk theihna turin ngawi rengin awm rawh se a ti hial a ni helaiah hian. Mahni leh Pathian hnenah sawi rawh se a ti a, a bung hmasa lamah te tawng hriat loh chu Pathian leh a dawngtu inkar a nih thu te pawh a rawn sawi a ni. Tichuan, chang 29 atanga 33 an chhiar leh ang. Thuhriltute pawhin pahnihin emaw pathumin emaw sawi sela, thuhriltute pawhin pahnihin emaw pathumin emaw sawi sela, midangte chuan ngun takin ngaihtuah rawh se. Amaherawh chu a kianga thu midang hnena hriattirna chu pekin a lo awm chuan a hmasa chu ngawi leh mai rawh se. a ti a, chang sawmthumna chang 29 khanin tawng hriat loa tawng thin te ang bawk khan thuhriltute pawh a rawn khak leh ta a, thuhriltute pawhin pahnihin emaw pathumin emaw sawi sela midangte chuan ngun takin ngaihtuah rawh se a ti a ni. An inkhawm a, heng lai tunlai kan inkhawm anga thuhriltu tantu an tia mi pakhat kan han inruat ang hi a ni lo a ni tih a hriat a, tikhan an hlim a, thusawi thin thuhrilna dawng ho, thusawi thei ho kha an ding nuai nuai a nih hmel a, tichuan khang kha in tam lutuk a, kan hlawkpui lo ve, kohhran pawn kan thatpui lo ve, chuvang chuan pahnih emaw pathumin emaw sawi ula a tawk mai tiin thusawina hun pawh kha a rawn sawi a ni. Tichuan cha sawmthumnaah hian amaherawh chu a kianga thu midang hnenah hriattirna chu pekin a lo awm chuan a hmasa chu ngawi mai rawh se a la ti leh ta a. Helaiah hian hriattirna thu pekin tih hi Pathian hnen atanga thlarau lam thupuan An zuk dawn Pathian an thinlung a puang tura a ti a tur ang chi khatiang kha thlarau lam thu puan a awm chuan khatiang kha lo dawng puan chhuah nghal ngai chi dawng an awm chuan thuhriltu kha ngawi sela kha khan thlarau lam thu puan dawng kha kian sela a hun pe rawh se a tihna a ni a, a hmasa chu ngawi mai rawh se a rawn ti a ni. Tichuan chang 31 chhiar leh ang. Mi zawng zawngin an zir theihna tur leh mi zawng zawng thlamuanga an awm theihna turin in zain pakhat zelin thu in hril thei si a, thuhriltute thlarau te chu thuhriltute thu thuin an awm a ni, a ti a. Mi zawng zawngin an zir theihna tur leh mi zawng zawng thlamuanga an awm theihna turin mi zawng zawng khanin an thusawi kha an hriat thiam theihna tur te, awlsam tak leh thlamuang tak leh rilru hahdam taka an ngaihthlak theihna turin ri nuai nuai lo ula, a mal te tein sawi rawh u, a ti a ni. In za in pakhat zelin thu in hril thei si a, a ti a, helaiah hian in za in a tih hianin khalaia inkhawm thin zawng zawng kha a huang lo a, in za in a tih chu thu hrilna nei khami a dawng ho te zinga mi kha tihna a ni a, in za in pakhat zelin thu in hril thei si a, a mal te te in in hril thei si a, a tihna a ni, a ruala ri nuaih nuaih lo khan a tihna a ni e. Tichuan thuhriltute thlaraute chu thuhriltute thu thuin an awm a ni a tih pawh hi thuhriltute chu mi puitling an ni tawh a, an thlarau dawn te pawh ih mi puitling an nih tawh avangin anmahni an inthunun thei a, thlarauah khat viau mahse mi inthunun thei khawp a puitling an nih tawh avangin ih thuhriltute thu thuin an awm a ni tiin a rawn sawi a. Pathian chu buaina Pathian a ni lova, remna Pathian a ni zawk si a. Mi thianghlim kohhran ho zawng zawnga a awm ang hian, a ti a. Pathian chu buaina Pathian a ni lova, remna Pathian a ni zawk si a, a ti a. I a hauna ve hle a ni. Korin kohhran ho hi an buai nuai nuai a, tawng hriat loh tein an tawng a, an inkian lo a, mi thusawi an ngaithla lo a, pakhatin a sawi laiin a lo sawi a. Tichuan thuhriltu lah tikhan an rawn indin duh nuai nuai a, khatiang buaina kha Pathian pawh hi remna Pathian a ni, buaina Pathian a ni lo, chuvang chuan Pathian hi remna Pathian a ni ang hian nangni pawh rem takin lo awm rawh u, inremin lo awm rawh u, a indawt zel khan tikhan felfai takin lo awm rawh u a tihna a ni. Chang 34 leh 35. Kohhran ho inkhawmnaah chuan hmeichhe ho chu ngawi rengin awm rawh se. Anni zawng thu an sawi phal a ni si lo. Dan lehkhabu in a sawi ang bawk khan thu zawmin awm zawk rawh se. Tin eng pawh zir an duh chuan in lamah mahni pasal zawt rawh se. Kohhran inkhawmnaa hmeichhe thusawi hi a zahthlak si a, a ti a. Helaiah hian hmeichhe awm dan tur a rawn sawi ve thung a. Kohhran inkhawmnaah chuan ngawi rengin hmeichhia chu awm se la, anni zawngah thu sawi ve phal a ni lo. Dan lehkhabuin a sawi ang bawk khan thu zawmin awm rawh se, a ti a ni. Eng pawh hriat duh an nei a, zawh duh an nei nih chuan in lamah an pasalte zawt rawh se, tiin hmeichhe ho kha a rawn khak bawk a. Helai changah hianin he Korin ziak veka bung 11 thu a mi nen khan inkalh ang lek lekin a hriat theih a. Entirna hmeichhe lukhum chungchang a sawinaah khan hmeichhia lukhum khum lova tawngtai emaw thuhril emaw apiangin a ti mai a. Khatah khanin thuhril kha hmeichhia khan thu an hril ve thin emi? Thuhril kha an phal em? Phal ve tho a ni lo maw? Hetah hian a khap bawk si a tih te kha a awm ve thin bawk a ni. Tichuan eng pawh ni se langin ih kan thil zir reh reh hi a background kan hriat tel ve a ngai a. Juda background te, Korin ho background a te kha khatiang kha kan zuk thlir tel ve a ngai a ni. Juda leh Greek te an ni a khang lai ringtu te kha Kohhran hmasa te kha. Tichuan heng ho society hi patriarchal society kan tih Mipa ho rorelna hmun a ni a, hmeichhe dah hniamna a ni. Hmeichhia chu khutah a ni a. Bible chang tam takah hmun thenkhatah te pawh kan hmuhin chhiarpui an neih te, inchhiarna an neih te hian hmeichhia leh naupang tel loin mipa puitling hlir tih te a nih thin kha. Israel fate Aigupta ram atangin an chhuak dawn a, khang chhuak zat an sawi pawh khan mipa puitling sawina a ni a, hmeichhia leh naupang an chhiar tel lo va. Tin, mipui sanga hrai tih te, sangli hrai tih ang chiah te pawh khan patling tih an ni. Hmeichhia an chhiar tel ngai lo a ni. Chutianga eh mipa rorelna hmun chu a nih vangin chutiang society atang chuanin hei kohhran hmunah kohhranah hianin ih thusawi ve pawh a mawi lo, a zahthlak zawk a ni. Hriat ve an duh chuan hetah pawh ih an pasal te an zawt mai tur a ni han tih te pawh hi a awm ve viau tho bawk a. Tin, nachina kan rawn sawi ang zawk ang khan hmeichhe lukhum khum lova tawngtai emaw thuhril emaw piangin a lo ti a, bung 11 changa thuah khanin khatah khan thuhrilna hun kha phal ang tak khan a lang a, hetah hian thusawi khap a ni leh si a tih te hi ziaktu thenkhat te leh hemi kan zirlaibu ngei pawh hian a sawi rem danah chuanin khata thuhriltu a tih kha chu lukhum Lukhum chungchanga thuhrilh thuhrilh emaw a tih kha chu phal a ni a, heta ih anni zawng thu an sawi phal a ni si lo a tih hi chu hei thupuan ang vel thlarau lam thupuan rawn thleng ang chi te emaw ih kohhran inkhawma question lo neih zawhna khami kha ka ka zawt e han tih vel ih ual au tak kha hmeichhia in a mipa kan upa te emaw kan thuhriltu te emaw kan rawngbawltu te emaw zawh vel a kha a ni e helaia khap hi chu. an ti bawk a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan Patriarchal Society mipa rorelna hmun kan tih ang khan chumi background chuan he a inkhawmah pawh hianin hmeichhe ho kha an society avang khan khap beh in an awm pawh a ni maithei bawk a. Tichuan. Kristian an lo nih hnu khan tikhan Thlarau Thianghlim te an dawng a, ih an hlim a, an lam a, Pathian an pawl a tikhan an lo awm takah khanin kha inkhuahkhirhna dan taka kha a lo zalen ve tial tial pawh a nih a rinawm a. Tichuan kha Kristian an nih avanga an an zalenna an dinhmun zalen tial tialnaah khan. Kohhranah hmeichhia pawh hi an lo inrawlh thuk chho ve tan a, thu hrilhna hun te emaw, thusaina te emaw khatianga thlarau lam puala han din ve na te pawh kha an nei chho ve zel a nih a rinawm a. Chuvang chuan helai chang hi Tirhkoh Pawla hian a mawi tawk inhriat a ngai e tiin a rawn zilh hau a ni a. Kan hriat tura chu a background a zirin Tirhkoh Pawla hian thil hi a sawi ve thin a. Heng laiah keiniah te chuanin hmeichhia khatiang em em a zuk dah hniamna kha a awm hran lo va, ih thuhriltuah te pawh hmun thenkhatah chuan kan ruat a, tantuah te pawh kan ruat a, tikhan conference ah te pawh a chang chuan hmeichhe speaker te kan nei a, camping ah pawh hmeichhe speaker na te pawh a lo awm thin a ni. Kan society a zir khanin thil hi kan her danglam thiam te pawh a ngai a, anni in hetia fir taka an lo khuahkhirhna ang hian hmun dangah kha kha zuk hman ve a sawi alawm tirhkoh Paula'n kan Bible ah a inziak alawm zuk tih kha a rem lohna lai a awm ve tho a ni tih te pawh kha kan hriat tlan a tha awm e. Chang 36 atanga 38 Pathian thu hi nangmahni laka chhuak a ni maw? A nih loh leh nangmahni hnen chauhah a thleng a lo thleng a ni maw? Tu pawh thu hriltu-ah emaw, thlarau mi-ah emaw a inngaih chuan in hnena thu ka ziak hi Lalpa thupek a nih tih lo hre rawh se. Nimahsela tu pawhin a hriat loh chuan hre lovin awm mai rawh se, a ti a. Tihianin na takin a va hau leh ta Korin Kohhran chu, Pathian thute nangmahni atanga chhuak a ni em ni? A nih loh leh nangmahni hnen chauhah hian Pathian thu hi a rawn thleng em ni? a tihna a ni. Nangmahni hnen loah pawh hian Pathian hian thu a sawi a, nangmahni tang lo pawh hian Pathian hi a au chhuak ve thin a ni. Chuvang chuan heng ka thu rawn sawi te hi min hnial in awih lo suh u. Tu pawhin thu hriltu ah emaw thlarau mi ah emaw a inngaih chuan in hnena ka thu ziak hi Lalpa thupek a ni tih hi hre rawh se tiin a thusawi leh a va zilh hauna te kha tia felfai taka inkhawm tura Korinth Kohhran ho a va zilhna te kha Pathian duh dan pawh a ni ang hei hi ka thusawi hi Lalpa thupek a ni tiin a va a thusawi kha a nem nghet a ni. Tichuan nimahsela tu pawhin a hriat loh chuan hre lovin awm mai mai rawh se a ti a. Hei pawh hi Pathian Thupek a ni tih miin an awi duh loh chuan Pathlarau mi pawh an ni lo ve, Pathian rawngbawltu pawh an ni lo ve tih hial khawpna tawngkam kan ti dawn nge tawngkam mawi a ni tiin sawi ta ila thawm e. Tichuan chang 34 leh 40 thu kan chhiar leh ang e. Chutichuan ka unaute u thuhril hi chak hle ula Tawng hriat loh tea thusawi pawh hi khap suh u. Nimahsela engkim mawi tak leh fel taka tih ni rawh se, a ti a. Helaiah hian a rawn tlip mawi ta hle mai. Tichuan, tawng hriat loh te an tawng thin avangin a va hau vak a. Thuhriltu an indin thuah avang ten a va hau vak a. Hmeichhia te phei chu lo ngawiin lo awm hle hle rawh se, tiin A va hau leh vak a. Khang a hauhna zawng zawnga kha Korin Kohhran ho inkhawm buai nuai nuai leh thlarau chang sang lutuk, hlim sang lutuk tih ngaihna awm lo va thelh daihna hmun a a tawngkam hman a ni a. Khang kha he lamah Korin Kohhran ho chan ang chang ve lo, an thlen ang han thleng pha ve lo te tana sawi a ni lo a, keimahnia infuih nan emaw, tawng hriat loh hi lo ching suh u emaw, thuhrilhna te pawh hi lo Chutil tukin lo ngaisang suh u, hmeichhia te pawh lo ngawi hle hle rawh se tih vel nan khan a hman chi loh. Tirhkoh Paula'n a va sawina te hi thlarau changsang Korinth khua kohhran ho te an ni a. Chuvang chuan a tawngkam hmana hi thil dangah lak pen a rem lo a, mahse anmahni kohhran va zilh hau nan chuan a tha em em si a. Tichuan khang thuhrilh te kha tawng hriat loh te kha a ngaihnep loh thu leh I an tangkai thu leh a mani pawina a ngaihhlut thu a rawn sawi chhuak leh ta a ni. Ka unaute u, thuhril hi chak hle ula a ti a ni. Thuhril te pawh kha chak hle rawh u khatia ka rawn hauh cheu vang khan tim phah lutuk suh u mahse tawng hriat loh tea thusawi pawh hi khap re re suh u khap chi ni lo a ti a, amah pawn tawng hriat lova thu a sawi tam thin thu a bung hmasa lamah te pawh kan zir tawh kha. Tichuan nimahsela engkim mawi tak leh fel taka tih ni rawh se, a ti a. Tawng hriat loin tawng ula thuhril te pawh chu ti ula, mahse engkim hlasak pawh ni sela, lam pawh ni sela, engkim kha fel fai takin, mawi takin ti ni rawh se. Chu chu mipuiin inkhawm zawng zawng ten kan sawtpui ang. Khatia an tawng pawh in ngaichang tawn lo a, an rik nuaih nuaih khan mipuiin kan hriat tur ang kan hre thei lo va. Tawng hriat loh pawh a rawn tawng a hrilhfiah tun awm loh kha chuan mipui tan awmzia a awm lo. Chuvangin kan zavai a kan hlawkpui ta turin engkim mawi tak leh fel takin lo ti thin rawh u tiin helai changah hian hnu a rawn khar a ni. Kha kha kan zirlai te chu a ni a, kan zir chhuah te hi kan chhiar chhuak ange. Thlarau thil pek te hi intihbuai nana hman chi a ni lo, a ti a. A dik khawp mai, thlarau thil pek kan dawn te kha kan va puan chhuah vang emaw a, kan va kan hman thiam loh avanga intihbuai nana hman tur thil a ni lo a ni. Kan thil pek dawn te hi engkim siam thatna atan a ni tur a ni. Kan dawn leh hmuh zawng zawng hi puan chhuah atan a tha vek kher lo. Thlarau in a pek bak sawi leh puan hi thil hlauhawm a ni. Thlarau mite hian insum theihna hi kan mamawh hle a ni tih a ni a, khang te kha point nga te kha kan zir chhuah te a ni. Le, vawiina kan Sunday School zir te Lalpan kan za atan mal min sawpsak rawh se.